Hi Bethel tlang kan thleng chhuak chho phat a helai cross pahnih cross pathum phun a ni a hei pakhat hi eh tun hnaiah eng emaw tin lo tliak hlauh mai a chuan khi lampang kha kan fan tawh na tlang kha a ni a nakinah kan kal leh tur a ngai ila umm lamah hianin hmun thianghlim. Hmun thianghlim kha kan tia hmun thianghlim lam kan pan chho a hei tilai hi kan Bethel-na tlang hi a thianghlim khawp mai a hei a in mi inpe te leh nitin mai hian tlawh pawh an awm a hmun hi zau khawp mai a mi sawmnga za dawn pawh han intlar ila eh chutiang chu an leng a ni helaiah hian hei lai pawh hi bel hlauh mai a chu hei helai maiah hianin. a tawp lo va lai hmun tlang hi a ropui khawp mai a hun awm an awm a ahh zuk fan vek kan duh khawp mai a amaherawhchu mi tawngtai lai hi kan ti buai ang tih hi kan hlau khawp mai a amaherawhchu thawm nei lo thei ang berin chhuk hram kan tum dawn a ni. Hmunah chiah kal lo mai ila khawlai tawngtaina hmunah khuan kan eh comment te pawh nei lo turah ka inngai dawn nia. Umm tikha a ni a eh thla la tura kal pawh hian chhunah pawh kal ila zingah pawh kal ila tlaiah pawh kal ila engtik lai pawh hian awm an lo awm ve reng thin a chuvang chuan hmun ruak hmun a awl lai tak tak hi a awm lo a ni chuan hei B_C_M rawpuiin ah tilai hmun tawngtai hmun tura an thlan atanga hun rei vak loh ah khan tiang khian an sa a tah hianin thingpui a lumna bel leh naute engkim mai mamawh ih kan hung reng a ni. Tichuanin chinah an kal thuak thuak a an chiang zawkin an lawn chho leh lawk dawn a ni umm tihianin tawngtai tura kal tam tak te pawh hian thla te pawh hi an la ve rih thin a umm hei hmun thianghlim kha a nia hmun thianghlim. hnuaiah khan ihh a hming an vuah chiah kha an ziak ta lem lo a khulai atang pawn kal theih kha a ni a tichuanin hei kan hmaah hianin tawngtai tur an kal a an ni pawh hi thalai naupang te te an ni a amaherawhchu hianin hei ah kawng te chho a. a hahthlak ve thin viau mai umm tichuanin hei Moria lampang kan pan mek a umm lai samtlung pawngah tak mai hian cross an dah a hei hi a hming chu Moria tih a nia tunhma tawngtai ehh. Tlai hian a fiah lo deuh chuan alo la awm a khi Moria tih inziak kulh mai a ni tichuanin hei helai hian cross lian pui mai a ding ta luah mai umm hei hi umm helai cross hi a var a ni a khulaiah khuanin rawpui khua a awm ta rawpui khua. Kohhran B_C_M hnuai atangin kohhran hrang hrang a peih leh phur phur te nena tang ho in ti hian tawngtaina hmun hi an han ruahman a ni a tichuanin helaiah hian middle tlang middle school tlang te pawh khi a lang ve ve a ngaihruatin lunglen a hril chang chang tiang tur te chuan a lang ve alawm umm tichuan helai cross kha awm a ka ta tih inziak kulh mai a ni. Awm a ka ta a ni. Pathian hmangaihna Pathian khawngaihna rilru reng a hriat sen loh tih a hla siam chu nasa ang khan tlai tang hian ti hian kan han let phei eee hma chuanin ih a hmun he hmun thlan tirh a nih chuan. Khuti laiah khuanin cross lian umm thlangah khuan step chho takin step mawi takin kan chho thin a mahse hun a lo kal a eng eng emaw mamawh leh thil chi hrang hrang tih a tul avangin motor lut thei a siam a ngaihna a lo awm a mi thahnem ngai tak tak te leh kohhran kal tlangin motor luh thei turin ruahmanna Nge nia tikhuan a lut a, a ti lai kawng kha chu a chho bawk a, an cancel ta a ni. A hmun hi a nuam khawp mai a zau bawk a, tilaiah hianin field lian pui pawh siam dawn ila thil awlsam te aniang tih tur a ni. Hei hi mimal ram a nia tirah chuan B_C_M ropui kohhran upa upa Kerala chawi te ram a ni a. Ani hian tawngtai hmun tur atan te hian ehh kohhran te min hawh tir tawngtai hmun tura kan neih duh chhung chu ti hian kan ta tur angin kan kut a dah tawp mai a ni kohhran te ti tha ti lawmawm khawp mai tiang ram tha ram ngaw thing leh mau te hi sum leh pai vek a tih a nih tawh na lai karah tianga kohhran te. Khawtlang mipuite leh a duh piang Zoram dung leh vang ahh mikhual rawn kal te pawh ina duh tawk a an leng theihna turin leh tawngtaina hmang turin hei hian tawngtaina hmun tur min siam sak a ni ropui a ni amaherawhchu heng te hi a thlawn ngai lo va Lalpana let tam takin a rul thin a ni umm heti zawng kha. Tawngtai hmun tawngtai tlang fan kan hmuh theih leh chanchin kan hriat theih te chu a ni e.